tunge ini then sani na mặc thì tak chuan dawhkan ka dawhkan a lehkhabu dairy ti tawh mai la ka en vung vung ringawta tunlai ka chunga thil thleng zet zong hriat ka hra thiam thei ngai lo ani hi hriat thiam thei pawh ni lo thon thu ni se ziak thiam takin ziak ta se angai nom phian ta veang chuti lai chuan keima hrian a awm chuan keima chawin kom le ta lo ti chu a hra chiang nge mai chawkalama chuan thawm dim em hi ka hria a room kong khar lam pan chuan ka pan chhota a kong khar chu ka hong ta thuta ka rei le ka bai sei ho lo hian ka gas chu lo in on va a ka cooker chu alo in chuang ani kanu ya sadeu hi la han off pa chuan ring deuh leng long chuan then oma chu ai don kan tingota ka le lam chuan engamoni hi ka su vu ya ma se boruak mai ani si ka hra thiam tho mai pindan lam chu ka pan le ta zoka dokana ka le khabuda kada tila lo ani ma zokang chu lam chu ka pan ta thunga zial ka phora ka tan le te ya chu dei ri chu ka bi le ta zoka hetiang hian horop nal le fi fai tak hian alawin zia zomta a ni din zantin uthara na chuan karin betazi a eizol po aron kal jing ta hle ani eizol aron kal le chuan zungbun arang ka chak zungbun ngai chu minon leita hiala ka zungbun bun lai chu ka thlir ho maya kan thlek kual vela hi nge hi ni don hi ka tiril ruwa ka chiar zom le ta zoka ma se hemi tum a eizol aron kal hi ami zia makhle mai ve nei deuh ang hian a awma ma se engma a soi si lo kan ina chhuna aron kal chuan ka lo zot ta chop maya a tira chuan engma soi du lova a phakual chara ma se to pa zong a soita apa hi kan sara wangin adam lawa a thi trep alo ni hemi awang hian a zirna po a chhun zom thei to don lo thu a soita mai sia min hong na ve hle mai ka tur pui in hriom khati pui tak zetani sumle pai lama chuan an har sa hran lova ma se kan sar hi enkol dam thei alani si lawatin ni uthara hi eizol local hian hotela thleng mai thina hemi tumpo hian hotela tho a thlenga zanria kan ei dun dona keipo nal theiang ber le uluk deuh chuan kein cheya kanu bula chuan ka thian ten chok an ei khom don tin chuan lam ka siama ani po chuan alo phal ve maya ka kal ve ta a mi ina choi tura in soi kania chu wanga kanu po chuan phal ani ke po mi ina choi tur kani ve tho wang chuan chu mi thleng chu ka chiar le taria ui tak chungin ka choi na tur puluai te in lam chu ka choi na tur puluai te in lam chu pansan ka tung ta a kong pui ka chua chho chuan som te chu min lo aw waka a homuk chu kati pui ve le zuaya chu ti lai chuan an upa ber jana ti chu aron hove chi a makti mel zet chuan min ena ma se ken zui lem lo jana ti hi pol som pani zirlai ania last 2 of zirlai hian lo ti boi lo chai boi vak hi ke du lo a tin chu mai pialama ma ni thin lung po anat na kalaya midang thin lung han liam chu ka du bik lo ani rai po thu fual to lovin puluai te in lam chu ka panta a kavalu chuan in leng po antam to lem lova min lo chiaw aw velu ba ngai ngam em lo chuan ka thu ve tarana choi hun chu ka ngak ani deuh ber mai puluai hian fa pathum puluai te hian fa pathum an neya pakhat phaya an da a pahnih anom veya engen tho phai chu ka hrelem lova mai se pahnih le mi pa pakhat an ni ti zong a hriani zanria chu kan kil ve don ta a to pa zong kan kil ve thei ta sha mani arsa kan me thunga an in ti chang kang ka ti don nge ni an ei bor lem lova ane yang chuan ka ei ve ta maya an tep niu ni hian ka hredeuh ber mai puar har don riu hian ka hre peka
mà sẽ cái thình về thầy ta sao mà nè mình thầm săn vết mà chuan cái thầu chuộc về nó là à mối hồi ạ cái bùa lẽ mày kan ti về tặng na mình xóm non lệ mà sẽ cái lệ tổ khéo là vắng à cuống po om rei tổ lâu chuan lệ khazir chuan là mình cái chuộc về lệ ta dor te a kuwa te lein ka peng le te a angak tu no chu kuwa te ka thel pui le ta sha ma tin kan thu ve le ren ro na a moi tok ka thut le nu chuan ka in lam chu ka pan ve le ta pon lam light ka lo on hau lo nen khuwa a thim tran to sia ka in dap that thata ma se ka thleng tham ha le thunga manin kong hi chu ka chiang ve e mani in chung ka lu ta boruak ngai te la ni ma se mang khan ka hlau em to lo light ka ona ziel ka tan le te a chu dai ri chu ka bi chun zom le ta a hetiang hian alo in ziak le a uthara thlen na hotel ka thlen phei chuan ka ma em to lova aru ma chuan umrei lovin choi tur chuan kan chuak dun ta a kan valhim dun te lul em khovel te chu kan tan chuan a parvul chu ka mitin chuan hlimin an lom ni mai hian ka hria a zanria hlimom le chin chiat tlak tak kan kil dun ta ni arum lama kan chodun le a reivak lo hnuwa chuan ka ho ve ta a in tha a mangtha in ti hi kan har sat thin hle ani hemi phe ka thilin ziak hi akhat lea amak po ka ti hle ni a leilam kan kewa chiar tur lom ta ho lova awa mak thine mo ka kewa ka lep se view point chiar tur ka mu ta ho lo he dei ria hian ani za ten ziak mi lo le ngal nen ka buai map mai khuma chun ka bok zala ka hun ton chu ka chu zui ta a nula tha ka phur hoa ka tan pui ama mo a chan chin ka hriat bel zela hamle ta thon thu ang ri hian ka hre thar le ta deuh rol nen he nula tha hi ka pui em ang chol po chol ha dam thei lova tharau wa vai chu ka khonga e ni kalulul na chua ka thau na la al ro sang te in lam chu pan ka tum ta alat lai che em lo boka tin in chu ka chua san zui ta bike chuan ka in khal chho voka an in yom lai vel nia ka hria ta chuan bike da na tur rem chang kan zonga dorte bula chuan ka hung zui ta dorte a chuan ku walamin ka lut zui ta alo sang pa ming lal nu na chu a hriat lo kan zota SDOP WD kha kan ti le a nuvalai takhian chu dorte chu lo nga kha atong du phian maya alo hre hle mai le nga la kan ma luka building chu min ko mu mai renga chu dorte a chuan ku wa te le pa ka thu ka ne ya ziel te kan zule te a chu mi hnuwa lom thu te ka hril hnu chuan ka kalta ka thleng trep eng chuan lam nge kan siamang kan toile deuh hret ma se ka kal nge yanga si doorbell chu ka met ta nge ya kongka chu chung lama an lo kala nuwalai deuh hian minon honta lo lu draw enge idu te mela makti mel se tamin an chung chuan atia ka thule te hei eng lo ani i in fanu lo sang ite nen khan karin kom ve thina kan kholama kom hlalin achunga atiang thil hi alo thleng ta sia ron len hi ka ba ka lo leng ta ni ka ti ba deuh nuaya chuti lai tak chuan bathroom loma tangin a pasal punula ni ngei tur chu aron in chuak mula pitluangi ini tero kan ti zui vele saka chuta angai ngam ta deuh ani ma na thu thlenga thu tur chu min ko hmuwa ani poron thu ve ta oni eng ting nge min hriata sang te chu na soi ngai che ka va hre lo ve tin i lo len om po kala hremi alo phai ai om vem ni ala ti ta deuh dewa khilum hi aron te deuh huk khian ka hria ma se ani chuan a hriat mel lo ema
engma chu ka soi zui lova eng tin nge ka in phat marang o tin kan in ngai thuang yela noilam bi ran chung chuan dot soi ngai le don ta karil ru na tia heti hian ka chang ve thunga high school kan kal hawa phaya in da de ya mani ron hopo khan cho kan ei khoma sin album ate khan kan thla kho po om karing kative saka min ring hlel mit meng chu are dewing ka hria a angoi de wang wanga ke po chon soi mai tur ka hrit lo wangin ka ngoi ve taria anu dewa chuan nuk ul in sum tak hian amak ani tro o sangte iwa van tuai tak em ati chuaka atap ti der ta maya kalau ngoi reng ringuta chuta pa berin thak zo chu oron chuakin e khai khai nui in sumte tunge ni lo lenga aron ti zuya aron thu ve ta a pitluangi po chu pa ngai le thuaya pa ngai zok chuan hei sangte thian pa ni ome ti pa chuan minon mel ha a zona mit meng ka mu ni ka hre thiam hlea punu na mel pa chuan hruaya ka nia sangte ten hian sikul kan kal ho thina kan ti chuai ve ra ya ani chumole iwa fel ve punu na chuan ti zuya boro kuap chur chu are ta dewa pitluang i album velte kalau en mai theng em za theilo chu chuan kan ti ve ta tol maya ka kal chan berani si e te reng mai ti te sangte room ka fan puyang che atia a tho ta na la e po chuan zui ve mai chu kati turani ti hrangen rang lutuk lawa ding ve til chuanin ka zui ta a kavalom telul em lalo sang room chu kan pana alut masa a ka zui lut ve ta a chu room chu lalu alum tuan om ngei ni ti hi kan nar chun hre chiang ngang mai ka hoi kwal thuaka khumbula thuna da chuan ka thuta a almera tang chuan album tam fe chu aron phor ta mai peka ka du ai na tam hia lang zan tin hian sangte room hi ka tlua alo hole mai te hi ka ring thina kala oi chi theilawani atia thalak chu uluk takin kalau en thunga ani chu ain khap per sak ti ka hailo khera mai ka chang talem lova ka chan chuan huko zel mai sia chuti lai chura pasal chu na ron kawa phone an bedu lo ni min chua san chu kavalom te lul em o rang ta thau chukin khum le ong pha vel chu kan kewa kan lepse viawa ma se ka thil zon chu ka mu ho lo le khabu bom te chu kan bi kwal thuka ka be se yang eng thil ma ka mu chu kha lo mai le kha thon lui emo engemo hu chui thena tur ka zong ani tin sang te hi ngai zong tu dangan omem ti te hi ka hredu ani album chu ka en le ta zo ka puruna chu aron lut hlola aron thu ve le ta a min ron mel vunga kapu engting nge kheste hi kal le police lam hian man chu emo arin lel thil thuwa man te an nei to em kalau ti ngal ngota ani chuan woilam abia thu thareng ma an la nei lo ti ngot chuan min changa kan ngoi dun taria an fanu tharau ka mu thin ti hril ngatila chuan anun zia danglam dei angmole pitluangi chuan thingpui ron choilu ta tong le to manglo chuan kan in ho ta a soi mai tur kan van tlang hle ni keima po chuan in eng ma han soi tur ka hrelawa kanin mel kol le zak thin ka du thu sam thil mulo ma ila ka thla muang ve ta dewa amuang han tila ka jang deuh huai ani ma zo ko me sana kan bia dar kuwa alo pel thui to viwa akuang pom to chung lo chuan ka tho na la cheng som nga chu ka phora pitluang chu akuta chuan ka me bela hei pitluang e kan ral ve nge kan ti deuh ban kan ti ban deuh chara
adu lo hle na ka hlan luya lo leng fo ro o kan khua a har thina nia ti in min thla a kan in mang tha ta a an to kam tha chu ka fo angai mel hle mai an ina le lu fo hi ka mo don riwani tin chu lowa an chung chang te le ama hel tu le mel ma nem ti te thlenga ka hriat angaya chu chu ka ti mak mo ni ka baik da na tang chuan ka len na chu uluk fe hian kan thlir zui le te te a kain lam chu ka pan san ta zanin chu lo ro sang hi biak ka ngai ni engtin nge ka tiang o inom chil deuh han tila deuh reuh maila lung phu ve lo na na chu mu an cha ko mi lawatin ni cái lúa chu cả thing về lại ta cái bây giờ anh hậu lâu mấy rim thil rim cái hiện thiên kha cái sẽ tổ hậu lâu nia cái thua mấy cái rùa thilom đàn yo mà lăng tê cần chút tăng ta puluai de taxi theng chuan cần chút chawa cái bằng bầu này dân in chu lâu chang mi mayang cái biếc nghe ngay này thilom đàn hi cái sự tăng ngay kapui don chuan hriat vekhi kamamo tak zetani dar som chu pel thui view to a changila ngak po ni la ka ngak rei ho in ka ring lo dar kan hi nu vela chun ka nga chu mai ka in ring dawani real tram le tan ta view maya cho ka ina kha alo rei to e mani a hun vele to thowe coffee kan luma ka ri de urak raka coffee keng khuvung vung chung chuan room lam chu ka pan le ta dokan te dei ri chu ka mel le tangota nu chuina tur atlem lulai e matin ni kala a ka phek kual ta vel mai maya thil thareng ma phei chu ka mulem lawa zan rei le ta ka mi chan hi ka chang chu ka ngem o coffee in na han silpa chuan pon lera ka wazung to towa helkham nei run hin ka oma arsi pa yer te chu ka thira ka ril ruwa thil dang dai ril ruwa thil dang om thei tak tak lawane thil dang dai han ngai tu hi a har e mani tun din muna chuan keina chung ka lut le ta kongka ka kala light te chu kan met thim ta a room lam chu ka pana kamuzal ta mai maya nga nei hi chuan hun hi an kalmuang khopa sana chu ka bi sek rengota du hun huna ko mai theilo biak tum zet jong huai sen hi alo ngai don khop mai eng tiang nge kan chunga thila thlen don rasi lawa ring fe chuan iwarong kal har vele ka bedu cha sin I chunga thil theng hi hriat vek ka du ni chaw kalam hoi chuan kan ti tangota tlem chuan ka thol ve dewa khuma chuan ka thuta mai maya mak tak chuan ka mutaron chuak ta em maya ka in ti har le thina ma se ka meng hlei theilo ni ber mai mumanga tal min ron bete ring vak lo chuan kan tile shama ka rezui to lem lo zar ko ta hen ka lo ding reng maya ka pia de lo wa chuan lo sangi lo dinga taxi chang ni nge turani abula chuan ka va pheya biak ngai ka ngai ti ka sia ka van hai chila min mu angpon alang mi alo ka lo tong chuak thei reng lo ka mangang view mai khoi kan tunga khoi po khoi thei ta reng lo mai abula ka din reng lai chuan taxi chu phar ding tamaya mi pani driver tel loin an chuang sa a chu taxi chu kan an thina puluai te taxi ngai kha ani kha taxi kha ani chiang mai ka hai thei lawang alo sang chu chuang ve tamaya ka u mang nge o ka ti lai chuan taxi chung chu ka mu thei ta tlat mai mi pakhat chu alo sang mai chu romol hian alo hupa rei lo te a chuan engma a rezui lo ti hriat tak hian a zoi ta veka bongkona hingal no le dei maya dur tlang lam pan chuan taxi chu atlan chho ta dei maya ka thlir to vung ringota konglaya ka ding chu lo ni in kan hoi chuak le chu thil ri de bur hi ka sia ka har zoka kamu mang ngei lo ni room chu thil rim a ma ka riat thin kha alo nam le chuai to a lo pok hlau to lo kalom zok hial ani
he ka thil mu kamuma ka mu hian min pui dolin ka hria a chuta ka ruma thil rim nama tang chuan keima chawin ka omlo ti ka hria da wangin kaloma ka hlim tel boka amai ro chu bul han tan mai tur ka sabik lova chuta chuan chaukalama chuan thom ka hrele ta chumi lam pan tur chuan ka kal don nge ti ka in ngai tu lai tak chuan room kong khar chu ari deuh der hian ka hria a khuma tang chuan kan in bank anga tho chua ka tunga light ka on ma saka ngai ni ti ka ril ruwa lo oma chun zom zel tur